ten zavain chibei vek ole tuntrum kan zirlai zir tur hi apoi modon khop maya indona ro pui ti ene dona chu indona ro pui chu enge kan ti chuan vana tanga loin tran to he khovela po chu indona chu kal chhun zom zelin khovel to thlanga indona ni ti kan zir dona apoi modon khop maya tin kan zirlai zir tur hi angai nom don em bokani chu wang chuan ngai thatu zong zong tu pon he zirlai hi midang ten he na lo ser atam zok ten an lo ngai thak thaina tur ta na rong bol na poimo tak lo nei turin Krista mingin kan han som cheuni kan chang in nga na tur thupuan bung som panhi chang sari tanga chang riat ilo chiarang vana chuan indona alo oma Mikael le avantir ko te chuan dragon chuan dawa dragon le avantir ko te po chuan an do ve a nima sela an hne talawa an mun chu vana aum to bok heklo atini he kan zirlai zir tu ri poi modon khop maya tuna kan chang von kan chang in ngana kan han chiar chuan vana chuan indona alo oma atia he pathian thu bible hianin Genesis ma dei chanchini thu puan bu hian min shilani chu ti ni chuan kan bible hi khoimolai then chau hi la ka then pai chi ni lo ti kha chiang ngal mani Genesis ma thil thleng hi Bible bung top per thu puan bu hian min shil dei mai ni chu wang chuan kan Bible hi awa hian a in chhun eng ton veka nol turbi kom lawa pai turbi kom lawa pathian thu ni ta wangin apum pui hian kan zir turani he kan Bible thiang lim hianin kan pathian chanchin asoya kan pathian chu mangai tu pathian ani tin he Bible pum pui a hian apuang chuak ringot mai ni amaro chu mangai tu pathian chuanin eng vai nge suala siam tiang chi zona te machine chuan an nei thina khovela har san chi sang lo thleng thina tram te tla a hri te lenga accident rap thak tak mai te lo thleng thina heng zong siam tu chu pathian ani theidon em mi mangai tu pathian ani theidon em ni ti in khovel mi ten zona tam tak an zot mek ani chu wang chuan zona khovel mi ten kan nga khop mai tinge mi tha tam tak te chunga hian thil thalo thlentir a phal tiang chi zona te tin tinge thina te accident rap thak tak te hi thlentir a phal khovel hian in zona kan nga em mai ni kan thianu pakhat phei chu anu ta nei chun in a bolal sana voin thleng mai hian a in khom du lawa tong trai pe to lo ni a chan chu enge kan ti chuan setana amo pu lawa pathian amo pu ni chu pathian chuan hun lo taka nu trapa kha anun na lak sakina ngai tlata chuwa chuan kan pathian hi biak tlak pathian ni lo tin khovel mi hian zona tam tak voin hian an nei mek ani chu eng wange chu zona chu mihring ten kan nei thin tun tum kan zirlai a hian zir chhuwa kan tum don ani wana khan Lucifer kha a helani ti kan thria eng wanga helnge ni tin pathian in setana kha lo tilum ngal mai se a thaturania he khovela har san te lo thleng lo tu amaro chu eng vainge pathian in setana ka me lum ngal mai lo chan enge chan niang chu tuntum kan zirlai hian kan zir ber tu chu ani don ani eng poni sela kan zirlai hi en zel taila wana khanin in dauna om nge ni ti kan Bible hianin min sila chu abun nung ber thu puan bu hian min silani chu thu puan bung som panhi chang sari le chang kwa kan en chuanin tiang hian alo in zia gani tin wana chuan in dauna alo oma Mikael le avantir ko te chuan dragon chuan dawa dragon le atir ko te po chuan an do ve a nima selan ne talawa an mun chu wana a om ta bok heklo tin dragon lian pui rul pui tar diabol le setan anti khovel zong bum tu chu an pai thlata a leya an paya atir ko te po an pai thlatel ve a atini he thu puan bu hian in wana in dauna om nge ni ti min shela amalo chu van hmuna chuanin eng man roi nge in dawa eng tin nge anin daudan min shil lawa eng man ro nge mana chem sei an lekem eng ma min shil lo ma se wana in dauna om nge ni ti chu min shil thung ani zona lom ta chu van mun thiang lim mangai te len na mona chuan eng vai nge in dauna chu lo thlen thei chu mitam tak chon kan lo ngai to lo mai thei osam deuh hian kan lo thlir mai thei ma se chik dewan ngai to chuan chu van mun mi thiang lim te om na mun mangai na kho puya khan in no na om thlat ani
chu eng wange niang enge chan ti kha kan en don ani pathian hianin kan hriat reng tur chu vantir ko ramhuai sual kan tiang chi hi vantir ko sual hrim ramhuai sual turang chi hi asiam lo ni ti han hra taila ma se kan pathianin athil siam te du than theina zalen na ero chu ape ni ti kan hriani chu zalen na du than theina apek chu mang sual tu alo om thlat mai ni ti kan bible hian min hrilani chu tunge kan ti chuan vana vantir ko om zong zinga ro puina le thil ti theina sang ber chang thin pathian choi moina ro pui tak dong tu hne na train alo in tana chu tunge kan ti chuam lucifera jinglam fapa pathian kianga om thin veng tu chiru pui pa ber thiang lim le bol lo kai lo hne na train alo in tran tlat mai ni chu kan en ho thodon ani lucifera hi sual tura siam ani big lo ni ti han shema support taila thiang lim fam kim ani zo ani ti bible in min hrilani bible lo en taila ezekiel bung som ni pariat chang som pan hi tanga som pangai lo chiar taila mishing fapa tura lal sun na hla phola anhena heti hian lal pa pathian in ati thafam kim tak fin na khat moina tin reng pathian huan edenai cheng lunglu tin reng in bela sardion topaz lungle diamond beryl onyx jasper sapphire smaragdin carbuncle aphum hena le aziak moina rang kachak siamte nangma siam nia bo sai to te chu nang chu veng tu cherop hriak thinia pathian tlang thiang hima kom tir chia meiwa miang lungzi ngai leng i thafam kim siamayom niata nangma kholo naom ma reng zong atini kan bible chu anin lucifer chu pathian huan edena acheng thina ni ti min hrila tin thafam kima siamani ati boka tin fin na khat moina tin reng khang kanan soi chi sang diamond te khang lunglu tin reng a in belani ti min hril boka tin chu mai baka wana vantir kau ho om zong zinga khan aro pui ema veng tu cherup pui pa ber cherup hriak thini ti bible min hrilani chu tiang khopa thafam kima siam chu suala atlutlat mai ni chu enge chan ni taang suala tluk chan po hi ma se bible hian chiang em in min hrila chu ezekiel bung som ni pariat chang som pasare hian min hril tel ngal ta ni chu lo en taila i moina wanga lo chapawin i ro puina in ifin na ti kholovin laya ka paichia lalte ma mola ka phau che en noma atini isai bung som pali chang som panhi tanga som pali lo en tel le taila o var par jinglam fapa engti ziange wana ta itlak tak chule namtin titlom tu engti ziange le ya sa tlak ai om tak chule iril ruwa chon wana ka chawanga pathian ar si te chunglama khian kalal thut pha ka choi sangang tin in khom na tlang marto bre ta oma chon ka thuanga chum ai sang zo ga ta khian ka chawanga chungnung berang main ka omang iti thin veinen khan atini lucifer hian aro puina zong song hi pathian hne na tanga a munia ma se ama nei ve reng emotin chapo ne ne lo khatta a chu adin muna chon alung oi lo ta ni ti kan hriani chapo ne ne lo khatta ni ti kan hriani ti chuanin chu lucifer chuanin siam tu chawina aphu choi moina chibai bu na kha a in phut ve tlatani ti kan thra thiam ani chu kan pathian hi affair maya mi ti lui mang pathian ani lova vantir kaute po du than theina zalen na a perfect ani chu an du than mang nge chona ma siam tu chu mangaya chibai buk turin adu ema asom thungani ma se chu zalen na du than theina pek chu man sual man kholo alo ni ta ni chu ti chuan lucifer hi a heltir phata tang khan pathian chuanin a thin lung zong a rilru zong a mutlang veka voi tam tak in lam le na hun tha po asiam sak ngeng ti arin omani tin vantir ko dang te po khanin ai lam le theina thei to pin thanem ngai takin an fui ve ngeng ti po kha arin theini maro chu setana hi in lam le du viau ma se chapo na chuani na mita ti delta ta ama chau khain mulian ani chu pathian mangai na le azangai na te sen rual lo chuan pathian chuan in lam le turin a soma ma se chu lo nolin daudan ril ru chu a chok lian ta zo ani ti kan hriani ti chuan krista a i si na chu lucifer a chuan a than len tir ta zel maya atum chu tiru so sawat chuan wana chuan
บุมนั่นนาจูลุเซฟาราจวนอัฐกจันตานี่ที่จวนปะเทียนในตะกะอมกัลสันดูนะถิ่นลุงอโลปุตาวันเตียร์เกาเตซีงาจวนเฮลละริลรูจกชั่วกินบุมนั่นนาอัฐกจันตานี่ที่จวนซอยวันเตียร์เกาเตซีงาจวนอินเทนนริลรูตุจันตาเตียงจวนอินวันเตียร์เกาตั้มตักลุเซฟาราละมาจวนอันจังตานี่ที่กันไบเบิลเฮียนมินเชลนี่ที่จวนวันมุนเตียงทิลหันเข่งหันไงตัววังฟังไตละฟันมักเอ็มเตรูปะเทียนมังไงตู้ปะเทียนนี่มังไงตู้ปะเทียนนินวันติรเกาอสังตั้มตักข้างตั้มตักอาเซียมันนี่ที่กันเชียเฮาดูทันเทนะจันเล่นนาเปบกะทิลุงตะกินเสียมตู้จีบยันบุกะอันมังไงบกะเตียงนินนี่ตินไม่เสียมตู้จอยโมอินฝักหลาเตอันสักชีนั่นนี่วันมุนมังไงนะมุนานินเฮลนาริลูโจโทอันนี้วันมุนวันติรเกาเตซีงจุงนุงเบอร์ลูซิเฟอร์จวนสปาวนาริลรูอลงในตาวานาจอนเฮลนาจกชัวกาวันติรเกาตั้มตักเนนะบุมนั่นนาถกจันบกะเตียงส่วนนินวันมุนาส่วนนินทิลชะลาวโจลวินตุจันตาเนจูหันไงตัวฟังเห็นนำบักกันนี่ลมเลวนะเตลุงโอยเลวนะเตอันนี้น่าตักจวนวานาคันเชียดอะไรนี่ไงแรงโดนเลวนี่จูลุงโอยเลวนะเลวแข็งทิลเชียเทียมฮาร์ซาสอยฟิอาเลยเทโลทิลมักอันนี้ไงโดนนี่ที่อาเซียงเอ็มบอกนี่ที่ส่วนลูซิเฟอร์ดูทันเทนหุ่นโตปะดาอันนี้ตากีร์เลตูรินอาริลรัวเซียมโดนชีนะมาเสอัจฉริยะส่วนขับเป็ดละตันี่ที่ส่วนวันติรเกาตั้มตักที่ส่วนนินอันช่วยตูตานอันปมันนี่ที่เราติลังเวเมกบอกที่ส่วนนินทุกวันบุ้งส่งปัญหาจางลีกันเชียร์ส่วนนินวันติรเกามุนทุมาเชนะมุนขัดไล่ไม่จูบุ้มทุกินนมตานี่ติกันเชบอกนี่ที่ส่วนวานาอินดาวน์จูละอมตาเองเตียงอินเงินอินดาวาเองมันรัวเงินมันติมินชิลละวะมาเสียเจียงตะกันจุกเชียดไทยจูทุตักเลดอดมาอินเบน่านี่เงยังตีเชียดไทยดินตีซาตะกันอินเบน่าพอเอาไม่ไทยนี่บอกกินะที่ส่วนวานินดาวนาจังทิลเชียงตักเล่าหลังจูวันติรเกาเตขานินคริสตาเงเสตันนุงอันซุยโดนตูโอเงอันไงทากโจกโดนตูเงจิไปอันบุกโจกโดนตีค่ะดูทันตูร์อะไรอมตานี่จูตูโจกเงจิไปอันบุกโดนตูโอเงไงทากโจกโดนตูลำเงอันจันโดนตีค่ะดูทันเทนะจะเล่นนับเป็กอันนี้ก็ตะวางินจูอันดูทันนะจุมันอะไรจูลตานี่จูจุดตะจังเสียงตะกันสิรชัวไทยจูกีนี่หุ่นเช่งไม่เฮียนตูเงจิไปกันบุกโดนคริสตานุงกันซุยโดนเงเสตันนุงกันซุยโจกโดนดูกันทันเวทเท่าไงนี่จูอาจารย์จูปัทเทียนเห็นตู้มาอัติลุยไงเรานี่จูบางส่วนโซนละอมตาจูถ้าฟังกิมวันติรเกาเตเสตันเห็นอับุมไทยนี่ไงส่วนกีนี่สวลสวลละโตสวลซาเราเปียงเตมินวันบุมทุดอนตีขัดทิลเสียงอันนี้รอดไม่นี่จูเอ็นตินเงเฮบุมนาจังเห็นกันฟิลิมทยังกันติจวนลลีสวคริสตากันอมเร่งอ่างไงถ้าเราเที่ยวลิมโปและสังตัวละคริสตาอิงติกไลพอกันอินตุกลุอ่างไงนี่ตีฮีตุนจมันจังเห็นกันสิรชวนอ่อนฮีอัจฉริยะนี่ตีขัดเสียงตะกินกันสิรชวกไทยนี่ที่จวนเอ็นเซลเตยละวันติรเกาเตคะดูทั้งไทยตัวรัสเซียมันนี่ตีเสียงมาสุดที่ยังเจี๊ยจวนมิชิงเตปอฮีดูทั้งไทยปะเทียนเห็นมินเสียมเท่านี่ตีกันเชียนี่ดูทั้งไทยเราโรบอทอ่างคอนโทรลไทยอังนิไตละมังไงนะอมไทยเราชิมจุดเสียมตู้ดูดานอันนี้ไงเรานี่เสียมตู้ชวนินดูทันไทยนะมินเปฟกะตัวนายเห็นดูทั้งไทยกันเนี่ยมิสอมตักกันนี่ก็ดูชวนเสียมตู้ปะเทียนสุจิไปกับบุกเราไทยก็ดูพอจนเสร็จตอนไหนจิไปกับบุกไทยดูทันไทยนะมินเปนี่สุบางจนกับเสียมตู้ปะเทียนนี่อัฟเฟร์ลุตุกะจุบางจนเอามาเสียมตู้จูมังไงจิไปบุกตัวริมมินซ้อมทุ่งนี่จุบางจนปะเทียนินเขาเวลาเสียมโปคันถ้าฟังกิมินาเสียมันนี่ตีกันเชียจุดเจเนซิสบุ้งขัดจ้าสมทุมปะขัดเตียงเฮียกันโมนี่ตินปะเทียนินอาทิลเสียมตินแรงสวยนะง่ายเตะชาติมาตีกันโมนี่ส่วนเลทิลทะเลแรงก็อาเซียมเตลโลนี่เฮเขาเวลาเสียมโปคันง่ายเตะไอเอ็นชาติมาตีนี่ไฟเฟกไม่นี่ดูตัวสามังทับปินาเสียมันนี่จุดยังเจี๊ยจวนลูซิเฟอร์โปกับทรัฟฟัมกิมดูทั้งไทยเสียมเท่านี้จุดยังเจี๊ยจวน
mishing masaber adamale evi poka siam ve thau ni thafam kim engkim moina tin reng bel thau thafam kim khan a siam thau ni ti kan ria ni ti chuan chu an du than theina an zalen na chu an mang thei ni ti chiang turin pathian chuan in eden huan lai taka khan thing aphuna aran ei tura ni lawa chu thing bul a po chuan bul nai taka an kal tura ni lawa chuan atok po an tok tura ni lo ati ni ma se an du chuan evile adamate kha chu pathian in thingra ei thiang lawati bula chuan an kal thaya an du chuan aran ei thaya an du chuan an lawanga an duang angkhan anom thei tho ni ma se in ei tura ni lo in tok tura ni lo ara po in ei tura ni lawa in ei ni la lain in thiang ti kha asoi thung ani chu ti chuan in du than tur eden huana chuan mishing ma saber po ka asiam sak ngal ani hela tanga chiang takalo lang chu kan soyang khan kan pathian ni affair in tivem kan pathian han fair dan zia chu aro rel poi adik don ani ti achiang ani khovel to pa hian shem huna kal tur kan ti te pathian in a shem tur kan ti te point chuan laman nei don lo te chiang ngal kan pathian ni fair lutuk du than theina zalen na min pe a robot ang in min siam lo ni chu a chian em chu tuna hin ui kan lo vulta a kanan ho kan ui chuanin ama du than na mang nge na mai lo zap tara apu chu min lo lom ta ni apu ta chuna nuam em ani ma sela ka ui te kha robot ni ta se control ngai ni ta se min lo lom turing control taila in pona in zom na om lo shim ma se adu than na mang nge ya min ron lom khanin mangai na om ani chu chutiang che chon kam pathian in ami hring siam te athil siam te min phut tlat ani chu wang chuan chu du than theina zallen na chu dik taka mang turin kan pathian hian min phut tlat mai ni ti chuan chu thing bul nai taka chuan evi chu kal tatlat maya chu vele bumtu sekta na chu rule mangina ron thok ngala ni ti kan ria ni ti chuan in evin he na chuan zona ron siam ta ngala huana thin tin reng ra te hi in ei them aron ti ni ei theye ma se huan lai takami chu pathian in ei phalo in ei chuan in nei ni la len in thiang min ti ati ni ma se chu bumtu chuan thiam em mai thi ho lo ve a in ei ni pangin in mi ta lo waranga pathian ang in lo ni don ani ti pathian in a shareng ani chu ti ta he abum nei a chak talutuk maya ni phung tharain lu don ei ro tun ma in la hian ngai lo nun nom nei don chu ei ro bum na naga chak lu tu ni chu pathian hian zep anaya ei lang ei ro la lang ei ro ati ni pathian hian zep anga lu tu ka pathian ang in lo ni don hian ngai lo na sumi hmuna hian ngai lo khang thil dai turang khan an dil ru suang to na kha awm nga la ni ti poka chiang em ani ti chuan evi chuan alo ei ta nge ya apasal po ape ve alo ei ta sualan tluta ni ti kan ria ni ti chuan evi le adama bo chian na wang chuan khovel chu suala atluta ni ti kan ria pathian thil siam zong chu suala chuan ate dang lam ta ni ti kan ria ni rombunga sang som pani lo chiar taila chu ti chuan mi pakhata wangin sual khovela luta sual na wangin thina lut boka chu tiang bokin mi zong in thil an lo ti sual wangin thina in mi zong afan chuak ta a ati ni chu evi le adama bo chiat na wang chuan khovel chu setana boy setana ta setana lal ram alo ni ta a chu wang chuan sual chu pathian laka helna pathian laka min ti sang tu ania sual na chu wana lucifer an hena tanga lo in tran dei to ni ti kan che thiam ani ti chuan van tir go tam tak bumin anom boka wana tanga no chu an ni ta boka ti chuan la ya du taka pathian in a siam mishing te aron bum lea ti chuan sual na wang chuam he khovel chu thina ten than lo zar ta lungai na te accident rap thak tak te shimak pui te he khovela alo thleng ta zoi mai ni chu lo khen san bul pui ber chu bum tu lucifer awang lo thleng ani ti kan ria ni mi thalo an thia mi tha pon thi thau boka mano chu kan sual wanga tuar chu kan ni kherlo sualin asua samnu sual khovela cheng kan ni wangin chu alo thleng lo thailo kan tur lo thailo zo kan ni ti kan zir chho tur poimo pakhat chu ni ta ni ti chuan adam le evite chuanin saruak ni an lo in shata a na an lo in khu angai ta ni ti chuan pathian chu lo an lo bi ruk san ani ti kan ria ni thing jing huna an lo bi ruk san ti kan bible chuan ti chuan tlai ni ne ma pathian chu
evi le dama te bula chuan azuk kal le ta amara chuan lo biru san tlat mai mase kan pathian chuanin ani na tak chuan an biru ni ti hria anom na mun po shareng khan adam khoengin om tin zona va zot kharani ani na tak chuan anom naka shelo ni mi lo amara chu hilai pathian mangai na chiang takalo lang chu chandama hoi kirtir atumani ti achiang ngal em ani mitam tak chuanin pathian du dan anga kan om lo deuh mo engamani dewa kan om hiam pathian hian min hlat san ta mo kan ti thin ma se hilai tanga kan zil chhuat thei chu alo ni mi alo kan pathian hian in kan sual po le min ron naya chandama hoi kirtir min chaka adam khoyangin om tin voin thleng mai hian keini mishing te min la zoya min la zo ranga min la zong chuak do ni ti hi chiang takin kan zir chu angai ni ti chuanin pathian mangai na chu eden huana chuan atak ngein aron lang hal ta chu genesis mungthum chang som panga lo chiar taila tin nang le mei chiai ka in do ti rang chewa in kha te le a kha te po kala in do tir bokang chumi chuan ilu ala ti thitlinga nangin aki ar tui ila ti thitlingang athini chu pathian mangaina achan damna chu Krista le setana in daun manga khara ni don ti pathian chuan eden huana ron puang ngala ti chuan adam le evi te chuan beise na thar an lo nei le ta mei chetla kal zela tang chuan in tlan tu redeemer alo chuak dona ti chuan in chumi zara chuan in chandam an ni le don ti hriat thiamna an lo nei ta ni he pathian thu pon cholai chon an thathiam kherlawang ma se atakin pathianin chu chandam na ruam man su ako mu ngala ni ti kan hriani helai chiang taka kan hria tu chu anin aki artui ala ti thitlinga nga anin alu ala ti thitlingang ti omzia chu setana chuanin chu tlan tu la li su chu ron beidona atia chu lal herada huna nau piang lim tha tu pe ka ron chua chu tlan na ruam man chu flop thainan thai to pin tran alo lang hala ni ti kan hriani tiang chon huna local zela la li su chu rom sipai kal tlangin rap thak thayang perin ngai sak ania ti chuan crossa akhen betira thana zal ania lunglian puin achin nan ani ti kan hriani omzia chu setana chuan mesia choron beivea mase thina tak thlen lo aki artui ala te thilingang atiang che hian hei chuanin hliam aron entira mesia choron hliam ve ni chu maro chu lali suan chu athina le athole na mang chuan chu bumtu lucifera diabola chu chatuan tan ala ti hlum don ani ti he chandam na ruaman eden huana hin aron puang ngal ani ti kan hriani ti chuan adam le evi te bo chiana wanga thina kong in hong chu khar ala ni don ti pathian chon eden huana chon aron puang ngal ani chu awan ro pui tak em daro tuna hian setana boy kan ni tolawa pathian fa ni na pek fek kan ni tuna hian chandam tur ni lo ta ila ani na tak chon evi le adam bo chiana wanga chandam lo tur kan ni to don lo lali so krista min tlan tu karin lo wanga chandam lo tur kan ni to don ani adam le evi te bo chiana wanga chandam lo tur tu manom to lo ni he khovel mi zong hi chandam lo tur sem hun kal tur kan ni chon kan kal chan tur dik tak chu lali so krista kan rin lo wang ani to zok don ani korin thon ni bunga chang som ni pakhat lo chiar taila ama chuan pathian fel na kan lo ni theina turin sual reng shelo chu pathian in keimani wangin suala asiama ati krista cross kong khak ni tin maya kan zuk chuina kan zuk ngai to fo hi atul le ni ti kan zirla hi minon kom huwa keini mi sualte minon tlan na tura pathian fa pa in peng na man tawlu tu khi kan zuk chuin non fo hi atul le in ka hriani asan chu he khovela chu tlan tu mesia lo pian chuan ani na tak chuanin keini hun hian ngai to taila ran chu peng na thlenga piang em chu kan om karing lo namdoi ina piang lo kan ni pon mani in khum dum nuam taka kan piang ngeyang maro chu min tlan tu lali so krista chu ran chu peng na thlenga ron pianga thiturin cross thiturin aron piang ani thitur chiang sa lo piang ani thitur thau ani chu chiang sa thi dan tur zong song po arap thak em ani chu chuwang chuan rap thak thayang berang ngai sak aron tok boka ani na tak chuan mishing na an tuar phak bak thil engkim mai aron tuar ani ti hi kanzuk chui chian fo angai ni chanchin ra zona bung kha chang thum a hian engkim ma zaina ma siam ani
thil siam zong zong ye ma siam lo eng ma om lo ti ni chu siam tu eng kim siam tu chu tlom takin a lo kala mishing ina kan tor tur aina sa atuar vek bokani cross a krista thina hian setana hekna zong song su pai thak ani ti achiang em ani tin chibei buk tlak chu setana nilovin kan pathian ngei hi ni ti chiang takin hekal very cross hian aron nem nget bokani chu wang chuan hekal very cross hianin mangai tu pathian chu chiang takin aron puang choka chu chuanin mangai chibei buk turin hekal very cross hian mitin mai min hip ta ni chu wang chuan ring tu te hi lungai tur kan ni lawa krista thisana lei kan nia chu wang chuan lo ti sual pal emo chu tiangang chuan nun sual lo dai pal po ni lang ngaidam idil ani pha chuan min ngaidam pai at min soi pui tu pa ma min soi pui tu krista pui thiam kan nei tan tina ni chu wang chuan krista chu kan tan an chedong lo ni in dan an chelakata min tlan chuak ta dan chuan thina ngiat la sia chatuana thi mai tur kha krista wang chuan chatuan nuna kong kan lo chang le ta ni chu krista ro pui bero se tiang chuanin ngaidam kan dil ani pha chuan min soi pui tu pa ma kan pui thiam na a thok ta a tiang chuan pa ma in tiklai pon min soi pui na na tu na hian a thok me ka ni chu wa chuan ring tu te lungai tur kan ni lo ni hebrai bungli chang som panga le som pro lo chiar taila pui thiam lal ber kan chak lo na te min hriat pui thai lo nei kan ni si lo ke mani anga kong tin reng a thlem na tok to sual ero chu sual lo nei kan ni so ke chu ti chuan zangai na kan mu thai na tur le pui kan ngai huna tran pui na khongai na kan mu thai na turin khongai na lal thut pha chu huai takin in nayang u atini min tlan tu isu hi kong tin reng a thlem na lo tok ve to ma se sual lo ani ti bible chuan min shela krista hian kong tin reng a mishing ina thlem na kan tawang chi zong song a lo tok ve fek ani chu ano pan lai tanga au pat nu thleng mai khanin chu thlem na chu a lo tok ve fek ani chu wang chuan thlem na tok te min thla thiam em kan chak lo na lai te min hriat pui fek ani lali so krista hianin chu wang chuanin pui kan ngai huna min tran pui tu min pui tu ni turin entik lai pan ani chu ain pai at reng ani ti kan hriani tiang chuanin khongai na lal thut pha chu huai takin ipanang u min te ni chu ma se helai tang a chiang taka kan zir chhuat tur pakhat nia ka hriat chu lali so hian pui thiam na kan ta na thoka pa ma min soi pui tu ania ngaidam kan dil ani pho chuan min ngaidam kan dil ani pho chuan pa ma min soi pui na na thok ani chu entik lai pan min ngaidam a pai at reng tina ni chu amara chu tiang hian an soi taila pui ngai a tran pui tlak lo hi chu pathian hian a tran pui don lo ni ti kan zir chhotel a thulin ka hria a chan chu pathian tran puina beisaya lungaya kun thin te pathian ma sual ponga lungai taka sual in chira sim tum te hi pathian chon atran pui lo thei lo ngai dam lo thei lo ni amara jo sim po tum lem lo pathian tran puina po beisai lem lo te he nai chon pathian laka train beisai tur eng ma kan nei lo amara jo atran puina ei beisaya pathian na tho lo nga ka pathian na tho tanga sim na nun nei chaka pathian i panani pha chuan tundar kara tang point atran pui ngal thei cheni chu wang chuan khongai na lal thut pha chu huai takin i panang u tin krista hian min som bokani chu wang chuanin tran pui tlak tran pui thei tura krista hen entiklai po kan vain tu glu hi atul hle ni ti kan zir chu atul bokani ole calvary cross hian pathian dan hi danglam thei lo ani ti chiang takin aron puanga pathian dan hi lo danglam thei ni ta sen chuan pathian fapa lali suwa hian hetiang em ator hi ngai kher lawang lali suwa cross a thi ngai kher lawang amaro chu dan an chelaka ta min chan chuak atiang che hian dan chuan in thina nge tla sia chu wang chuanin chatuana mishing te sola kan tluna wain thi tur kan ni top mai ni dan bo che chu thina ni tla wangin chu wang chuan chu dan chu ti danglam thei ani tla lo wangin pathian fapa lali so krista hian calvary cross a thi na mangin pathian dani ti danglam thei ani lo ni ti chiang takin ron nem ngeta tin wana tanga in do na lo om bum tu setana chuan pathian chu chibei buk tla ka ni lo chu wang chuan pathian chu a hek na khatam ani chu pathian chu mi ti lui mang
a thu kan oi lo chuan min ti hlum ngal mai don ani ti te pan a hek ngeyang amaro chu mangai tu pathian chon tu ma ti lui ve lawa chu pathian mangai na chu kal varit langa hian chiang takin nem ngei na om bok ani ti kan ria ni tiang chuan cross lera kristana kinta tia ring taka an awa nukan cha chia khanin setana thina da chu reve ngal ani ti kan ria ti chuan in hnial na ro pui in do na ro pui kal zel top na hun tur po rel fel ngal ani ti chiang takin kan tha thiam ani tiang chuan pathian fapa chuan thina kong khar chu apal tlanga a thi tak taka chatuana ta na thile ngai reng to lo turin a thole tak bok ani chuwa chuan krista thina le thole na ring tu zong song te tan chuan beisei na nung beisei na lomom kan lo nei ta ne chu krista ro pui ro se tiang chuan pathian fapa chuan thina kong khar chu apal tlanga hei hianin thina thu nei tu diabol chu ati boral don ati boral thaina turin thina ko tlang chu apal tlang ani ti kan ria ni tiang chuanin finna khat pathian chuanin setan le thui shroi zong song kha wana khan atilum ngal mai lowa achan po van le khovel zong song te chuanin sual le ra om zia tak chu an hriat thiam phak lo wangin setan le athui shroi zong song te hi voin thlang hian nungdamin an lom so kani pathianin setan hi lo ti hlum ngal ni ta seng chuan mangai na wang ni to lavin lo na wangin pathian chu chipayan buk don ani chu pathian thil tum ani ngai lawa mangai tu pathian chu Calvary cross khan siang takin aron nem hetta ni chu bang chuan setana helna chu kum local zel tura hian khovel mi zong song tan zirlai ani dona sual nung chang le ra rap thak tak hriat tir tu alani reng to don ani chu bang chuan tuna hian setana chuan abum na chu thai to pin thokin entik lai pona man lela wana tanga bum na chu hele apo ala thok chun jom zela mitam tak boral na konga herliam pui tumin tuna hian thanem ngai takin abum na chu thok mek ani chu bang chon tun tum kan zirlai tanga chiang taka kan zir chhuwa tur poimo em mai chu tu zok nge chibei ibuk tu o nge ilo ngai thak thin tu lam nge ilo tran zok pathian thu bible in asoi reng laya ani lo zok hian kan local thinem chu bang chuan he bible pathian thu tak tran tu kan ni angaya he pathian thua he thu tak mangai tu chuan thu tak nei tu pathian a mangai tina ni chu bang chuan in ama tharau thiang lim dik tak alo thlen chuan thu tak zong songa hroi lu tang cheu atia enge thu tak chu thu tak chu tun tum kan zir lai hian kan zir ho chho sel don ani chu bang chuan he in dona wana tanga lo in tan ni atop kan lo nei to a chu bang chuan pathian lam tang pathian mangai tu thilung taka kan du thlan nam hang ngeya siam tu chi bei buk tu ni turin kan zawai mai hian krista chuan min som ani kan zir lai zirte lalpan kan zawai tan mal min som sak ro se